Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chi bai le vek ule ton chum video chuan pasal nei lai me MITDEL pakhat chanchin le amit war hnuwa a pasal ni na anin kar danglam tak dai dan tar lan na movie mu nom tak all I see is you ti he toy kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang Bangkok Thailand na cheng nu patuak Gina le apasal James ate chu anma ni to ka chuan hlim dunin in nge ve viau ma se Gina I chu MITDEL mok maya chu chuan annu pakara har sanna engma thlen lem lo ma se James chu a ha pha deuh chin ani tin Gina I hi piantira tanga MITDEL nilem lovin ni khwa asiat vek to hnuwa anu le pa tenen car accident an to awanga MITDEL chau ani boka a khop mu thei laia athil mu nun ber chu anu le pa te an ni awang le accident thenga an boral zui ve boxi awang chuan she omati chin le a hewang hian alai zon nu po in ngai to in anin be fo chin a pasal James chuan khoi ki pa choi omin a buai pui hlom deuh top maya a pasal tel lo chuan Gina hian engma ti theilovin khoya ma akal theimia lo bokani chuti lain amitin khwa a mole theinan ero James chuan theitop chua sak thungin clinica po ankal fo china hemini po hian Dr. Hughes chuan beisen sang tak siam sakin test chu an nei zui sok soka Gina I phei chu azam hle a pasal James a eroin akut chu von sakin zamlo turin a fui mol thungani uluk taka achek nu in Dr. Hughes chuan Gina imit velama chuan cornea transplant ati thei don thu shilin a optic nerve hi achiat man to awangin a thluakin information a pe thei dolova chu wangin amit velam bak hi a mang thei don lovani ati a mit pakhat lek po ni se amitin khwa a mole theina tur ani shim ringot po chu anlom nu pa tok to viawani chuti lain waiting list sa omsa chu antam em wangin nga ve de wang ero angai don thungani hemi nu hian Ginai po in anun chu pangai taka mang chauzelin naw pa ya fanei chu mit kho mole thei ti lawa chuan athil chak ber ani nge a naw pangbulo omte chu nuam ti hle in MITDEL tilovin guitar te po aper thiam thlapani thai chong te chu zirin kong engkima apasal purle ti boy reng lawa mania independent taka omve thei chu adu tak zet bokani chuti lain James a eroin anupui chu mangai rumrutin buai pui chu phur rita ala hau lawa nuamati in ahlim ma zo bokani annu pa chuan fanei thuai chak to in chungkwa tak anga omve thei chu andu thu samber ani bok Gina in thlashung lutukin min buai puya min enkol na hian I chawve thinem tia azo chang po in James chuan ate ulo apoimo ber chu min mamo na zona pui tur chia kalo om hi kalom em zo kani ti in a chang thiam chin hle bokani ni khat chu Gina I chu pula chengin chuta chuan mi pa chhelo ve tak Daniel anen in hmel shatin a chian chaber Kerenila chuan Daniel chiat lo thumol mai chu a soi zui chara MAHSE MITDEL miaw wangin Gina I chuan a be sei ero ati sangam haulo Gina om chin me chenau pangte chu a chung ten an ui an chiu hlum don awanga lunga yin alunga chhle a anu chuan nawa pai me ka wangin arwala uile naute enkol chu atlin in ring lovin an ui zok chu chui hlum mai an tum ni in alangbok Gina ipo in ui chulai natin a dop sak mia maya ui ngai na lemlo James apo in a hlim na turani chuan ti in apom sak ve mai bokani an naw pai har sa chan chu MITDEL wanga Gina iril ruha wanga ngai dun mia bokin James chuan anupui rilruti thoven nan ti in klapa te chuan akalpuya Gina ipo in nuamati viau MAHSE engma mu thei silo wanga nguile in ho adu thua soi tarwai mai James chuan restroom a kalpuin Gina ilo chuak le lam chuan a pasal mel mai takngial po chu a soi thei silo wangin midang tan po hanzon pui wak ngai na a om ei lo bokani James chuan apia dewa changa lo thlir rangin reilo te nuwa chuan ron hnain a hruai hota a chuta Gina ui adopt chu in chunga chuan alo zung ekoi nuai mai boka
ui ngai na ngai mi alo James a phei chu atum deuh bur mai MAHSE Gina i hlim na peng pakhat ani miaw wangin ti vak ngai na aum chuang der si lawani reilo te hnuwa chuan Gina ipo in damdo in lama changa koldongin amit zai hun chu a thleng ve don ta in zaina khuma mu a ni khoshelawa omlai chuan anu le pa te boral na le MITDEL tak na chan accident rap thak tak thleng te chu ami thla in a hmuai wai bokani thlotling taka zai ani hnu chuan doctor po in Gina imi tuamna bandage chu hli sakin James apo an bula chuan alo thu ve renga anu pui midwar hun tur chu alo ngak hlel tak zet to ani vane thak takin Gina ipo in chiang lo roi in thil chu aron hu ve theita zoi muanga hu fia deuh tur alani bok a pasal hmel po avoi khatna na hu ve ta in Gina ilung chelutuk lombok si phei chu atap chuak hial mai zoi in ma chu son ve deuh MAHSE dar thalanga a hmel en tur ero in ala hwai sen tok theilo heng huna po hian James a chuan khovela i hmel chaberti in a fui sau chin tin a pasal James a hmel chu Gina ilo suang to chin dan nen chuan a in person hle boka MAHSE a pasal ani miaw to awangin apom tho chu angai to ani a hmel muchak mungam chia silo wanga zanmu theilo Gina ichu zan laia tho hluain kumrei taknuwa a hmel chu dar thalanga ave enta a chu chuan ama po ti jang khai sotin abul vela thilte thamte te po chu atan chuan mu ngai lo vek ani zo to awangin a hmudu fai em vek to mai ni Doctor chuan amit khomu aron fia chho zel na tur mithlor chami te chu in damdoi in chuan chhuwa san zui boka kumtam taknu a pon bo ruak nuam tak a experience le na chi ani boka Gina ipo ahlim nge mai naupang ang mai khusa in a phur em maya James apo in lompui tak zetin rongmoi tak a hmu theinan pangpar dora te kalpuin piang non le deuro chanchang Gina i thinlung chu hlimna le lomna in akhat ani bere annu pa a rei tak anlo chen to na apartment ero a be se ang ani waklo a pasal chuan honeymoon an manna Spain a zinpui tumin ticket te po alo kat feldim diam to a chu chuan a be se aya an in lo nuam tak vak lo wanga Gina iril ru down deuh po chu a chok phur le ne hle ani an zin ma in anupui shiat lovin James a chu clinica kalin fertility test anei tira a chan chu an nau pai har chan chu ama lamwang alo ni hlau takin ti in chian shim adu ani hemi hnu hian an tumram Spain a kaltuma in buat se ngalin van dum pol rui mai chu moi ati em wangin Gina irong du ber chu chople chilin apol ani ngal top bokani an honeymoon an man na room ngai bok chu buk le in Gina i eroin an room chu angai a ang to lo ria wa shat na anei tla thunga James a eroin angai nge kha lom ati ve tlat si a hmu theilo laia James a kai shwaina le a vil na hnwai lova engma ti theilo pen thiam tha chum lo Gina i chuan engkim a hmu le theita ka wangin a pasal amamo na bo chu atlem tial to a mania zalen taka hun thol man adu to bok chuti lain James ala chuan lahnai chop reng mai chu tumin alangai to em mai bok si ani bara po in tur order sak ngai to lovin Gina ichu ama in akalvenal nal to a midang abelai a hmu phei chuan a pasal James a chu thik na lo khatin alo thin rim chun mai ni Gina i chuan ami biak pa ming chu oli ani thule anupui ne na honeymoon manga chulai huna kalve thau chu ani thu te shilin kan honeymoon kan mannaru ma nge khana loman thlen alati zui hemi hnu hian Gina ilai zon nu karlai te chung kwa tlo turin Barcelona an kal le a in hu zen ngai an ni lo boka anin hu chu an hlimtlang le a James apo in nakina nangmani ang chia hian fa te po kan la nei ve thwayang atina sa hle James a thing sek chuan chwa tuma Gina ite u naw lo in siam lai chu mu in anupui in cheidan lebler tak chuan atilom hau lo mai ama kha chuan aman cha ati danin a chei mai chin kha ani a tu na ero engki madang lam zota ani
bara kalin an parna samaya chu eroin James chu atilom le haulo anupui mai fang chelo zet chu nalle it taka a in che phei chuan a chan da yang ti a hlawani ber mi padang chuan Gina i chu lo chhai buai tangein Carla i pasal chuan a lo chan ngala a pasal ber chu ama chan tuma a ron pen chhuwa velo wangin Gina i chu a thin rim zui hle bokani alai zon nu te nu pashiat laia a an khum hi ka wangin James ala lombi khek su an nu pakar chu a rit ruta tak zet mai atuk lama chuan Gina ile anu le pa te accident to na leiver lama kaltuma chhuakin Gina i chuan a hlauna te chu neih-A chulai hmuna kal le nge chu tha in a hretlat bokani adu angeya a hlauna te neih-A malam pan tura aril ru asiam fel nu chuan Gina itenu pa po an in lama kirle in Gina i chuan in son adu thosoi ngal pang mai James ero in helai hun hi anuam tok viawalom le ti in son chu adu velem lo chuti lain anupui chu a thei pato pa ngai sakin ama anga enkol chu alatum fan china MAHSE Gina ero in a pasal puina chu mamo na anei tlem ta hle thung chu chuan James apo tiril ru ha thin le in anupui midwar ta chu alom pui rualin a MITDEL lai chu angai zama ta zo kani chuta le anzin ma a test result chu chuak bukin chi a tha thei don lo thu sha tir alani zui anupui la in fanei thuai a chak zek to boxi James aril ru chu ha ti pia lamani hial ome le lama parkaleng Gina ile MITDEL laia pula ami pa hmel shat Daniel te chu in hufu in a mu thei ta chu Daniel po in alom pui tak zet coffee in puya te som zuin Daniel a chuan a I mai ta ngal deuh ni in alang MAHSE Gina ero in polai takin a nar ri thungani annu pa eitur siama buai tak James a chuan anu puin samthar anei ani ti mu in Gina ila chuan naktu ka in thar en turin ka chuak don ania ti makin Jameson na ka chol thei om si lova ati po in apoyam ni keima in ka kal thelom ka du zong ani chuan a thamai lom ati zui mak chumai baka James arong bol lai chu chhun zom sak mak bokin Gina in a mu thei to miaw wangin James a chu a ha dam deuh sot ngei don ti a chiang reng MAHSE anupuin abel tlat lai le asoi ang a lai ngai tlat James a chu alom theilo zanri an ki lai po in James a chuan party na a kal angai don thu shilin thuam no za om ve deuh lek in bel ro o ati a thu soi dan kal mang chuan me nei deuh nia a hria ta wanga lung oi chia lo Gina ila chuan ka MITDEL lai kha ingai chin viawang a ati khum sak to mai atuk lama chuan Gina po in thar entur chuan kalin fa an nei do hun thleng po a dol zo tur ani awangin cha ati thokhat le bokani Gina i chuan ami chalam chu na ti zui deuh tlatin ngai thatlo na po anei lutuk ri lo tin in thar chungchang vel po James a chuan a thupungin pom MAHSE alom lutuk shan lo ti kan mu thei mitna re theilo Gina i mang ang chu doctor mutura kalin doctor chuan ami thlor man lai chu ado saniam deuh ani ringin dos sang zok alo chu a MITDEL le lauzek zek to Gina i po in doctor thu chu azom chadu viau alai zon nu ne na phone anin biak lain James ala chuan ami thlor chu thildangin alo thlak sak mak maya engma shelo Gina ila chuan muddon thlengin ala in thlor uluk na samai boxi hetianga Jameson anupui mi thlor a thlak sak chan ni bera lang chu MITDEL lai le amitwar nu a ami ze in thlak dai wang hini in anupui chu a khwak her phak to lawang ti ahlawani doctor lampo in hlotling taka zai ani nu thlenga Gina i mit blur tak tlat chan chu shethiam lo hle in amit thlor lai ho chu pharmacologist en fiaturin an thon pha ringot bokani ametin khwa a mu mal le thei tak lo wanga mang ang Gina iril runa chu James apo in dua taka ko in party na akalan tumpo chu an chul pha mak bokani atuk lama chuan a ui chwa pui Gina i chu Daniel chuan ron mu fo le hlavin a ui chuan lumati em wangin Daniel chuan an in lama kalpuya asoma
Reilo te nuwa chuan ui po chu ronzia chho le ta in Gina I chu kalmai tuma chuta Daniel chuan kis thutin ti lo chu ti zuin Gina I chuan a pasal chu a ui re san tangi ani le lama James apo in an in tura anupui du than chu lo enve in cha ati ve hle chuti lain Daniel in atanga home Gina e ro in thiam lo na khatin engtik lai po a thla tham ho lo tu a pasal laka a ui re ta ka wang chuan a in chir tak zetani in a thlen nu in James chuan a in du chu cha ati ve tho thu te lo shilin a man po min tlom thei do na a lo ti suwa thulom takani veinen in thiam lo na khat Gina I chuan lom hmel put har sa ati hle thung chuta le amit thlor endik tu Dr. Hughes chuan Gina I churon bia in khang mi thlor te kha ka cho che kha ani reng lo aron ti a thu sha chuan Gina I chu thong tak zetin angai na tak po shemai ri lo chu mai baka an chua lok lanin an apartment a chuan tu emo lo lu ru in an uila chu ala boda zui Gina I mang ang chuan a pasal chu be ngalin a uimol mai chu zongin park lama te chuan atlan ngal dora chuta chuan a ui re na pa Daniel a pasal James tenen chuan in tok khomin a pasal sha ta chuan Daniel chu a shelo derwe zai bokani MAHSE mi ani bik mia lo James chuan anom dan vela tang chuan engemo rin hlel nei tlatin anin hau pha tangi bok hemi nu hian Daniel chuan Gina I chu ala be se chhun zom zela MAHSE Gina I ero in thil thleng to chu siam tha thei to lo MAHSE thlen non tir ero tum to lo burin a hnar tlat to thungani nima sela buai thak tak main Gina I chuan Daniel fa chu alo pai man si a pasal chitha theilo thu reng a shat ve to si lo wang chuan James hne na arai thu chu a soita James apo in kafa ani lawang ti lamvel engma a soi du bik chuang ri lawani Gina I chuan Daniel chu kol tumin ala chang thei mai lo zuya aom na mun chu chwa san atum hnaiani ti a shat nu phei chuan Gina I chu aril ru anave tak zet mai tin engma mu mal le thei tak lo wang chuan James apui na po mamo na sale to hle in anin thar tura po chuan anin swan lut zuya James apo in adu ang takin anupui chu akil koile theita MAHSE ahma ang ero anni thei to lo in rin ton lo ve na lian tak an nei dun ve to awangin chaviau angalang si in anin kar chu arit tak zet thungani a pasal na thoka achwa lain Gina I chuan lekha dongin anin hluilama kirle zuai James apo in bedroom a chuan anupui mi thlor thak na tura ati ho chu mu chuakin alo thak sakani ti a she chuak to angai mang angle man mo takin atlan ho ngal ina chuan Gina I le khadon tu emo in an ui bota thalak ne na alo thon chu mu in le khaziak tu nu chuan a pasalin an in a rok der lai le an ui thau thak atum lai chu amit nge ya amu thulo ziakin kalainat em wangin ui kha keiman ka adopt mai ni ti azyak tel bok hemi nu hian Gina I chuan naw om chin mel chenau pang Lucy nen chuan stage cha perform donin James chu man mo takin chu huna chuan vocal ve ngalin mi pui zinga chuan a chuve a anupui Gina I hmel le mitmeng hoi hervela tang chuan aruka mithlor suak a mantir ti chu a shevekani ti te chu wangin mit kho mu na hlau le angin le malo changder mai ani ti chu shethiam veka anin em an ui ada bodan te chenin a she chuak vek nia alan tak sia wanga in thiam lovin James chu a chuak zui makbok chak taka motor khalin ril ruchi ai le shom tak ngai tu ana film po mang hlei theilawa om lai chuan ama lampana chak takaron tlan trak nen chuan in subua yin anun na achan pha ta hemin hu hian Gina I po in naute chu chhata ka shingin afa pa Daniel emo a pasal James apui na tel hau lawa a en kol seilen chho angai don zui bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela
video top thlenga min lo thir skawangin kan lom tak zeta video dang lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule